Chibai vek ule voina hianin zirlai thar kanen haudona ama ero chu kan lau ti chin lau ang deuh takin voina hian pol som zirlai kan en haudona ni voina hetia ang pol som zirlai kan en hau chan chu naupang tam tak thingtlang tak taka cheng zirtir tu mu mal lau na school la kalte an om theya chungte tan le ka student te tan ka ron hlan ani voina kan zirlai en hau tur chu David story ti khania ama sa in character poimo te hian en ta ila apakhat na a chuan changtunu te te I kan neya chuan David a kan nei le a David a pi le pu David a nu le pa David a cousin le David a bial nu hlui te kan nei ani David a le te te I chung changa hianin introduction toy te han ti ta ila David a hi kum som paruk mi ani a pol som zirlai ani ti chuan David a te skula khanin naupang ron lut thara oma chu chu te te I ni a te te I chu a school kalni masa pera chuan David a khan alo puya chu awang chuanin anin kom ngei ta em ani David a mi zia kan han en vele thunga nga David a chu mi huai sen tak mai tumru le mi khongai thei tak ani a David a chuan football a khela naupang le ka thiam thei tak le class captain ani bok ani David a nat na chung chang David a hian nat na hlau om tak le ti dam thei lau HIV AIDS avei tlat maya he nat na hi abial nu achanga kai ani David a chu api te khwa a summer holiday mang turin zina chuta chuan a cousin chuanin birthday party a ashwaya chuta chuanin zuwa ina a in ta chewa ti chuanin tumlo puiin abial nu nen chuan an mudun ta a abial nu chu HIV vei alo ni to awangin abial nu chuan David a chu HIV AIDS kan ti chu akai ta a ti chuan David a chu alo dam lo pha ta ni David an te te I thurona pek chung chang David a chu a thei pa topin chunat na chu aswal let ve a ama ero chu nat na chu ti dam thei ani si lo ti chuanin nat na khuma chang chuan a thian thatak mai te te I adam lo lai zong zonga ama buai puya enkol pui tu chu thuron ti hian a peta a pakhat na a chuan te te I chuan anun chu angai hlu tur ani a haulam mai maya a hun le anun kha a khoral tur ani lo ti ani a pahni na a chuan te te I kha mitam takin an hmangai ani ti inche turin a du a pathum na a chuanin te te I chu ama le ama in hmusita in hnual swat mai lawin ama le ama in hmangaya chuwang chuanin midang ne na in te khina ril ru hnual na na hmang lo turin a du a adot le a chuanin David a chuan te te I chu anun enjoy turin a ti a ama ero chu adu thlan na thil reng reng a thlan tura film khur turin a cha bok ani mi in adu lo chung chung an nor lui chuanin ka du lo tingam tur le ai tingam turin adu ani heta hianin kan soibel du deuh chu David a kha zu in tura an ti khan aril ru chuan thalo chu ti renga ama ero chu midang hnial te kha a hria kha awanga zu in na ruya abial nu ne na muduna sex awanga HIV AIDS kai ta kha ani ka video te min lau en saka min lau ngai hlut sak awangin kalom em a chuanin a thei sham chuanin he video hi in lau like ton nia kalome